asiruk lain o then som ni na ziek tu tuang te pa zo te kap lue chu lo person man lo se chuan alua tak silai mu chuan a fu ngeng le ma se aniro chuan a tuma hla lova natur han room hok ri chu hrengalin a thian te chuan phen tur an zong ngala chuti lai chuan an mani mu chian thei si lo hian silai chuan a ron kap zui zota an nilam chuan rin ka mai an ni wangin kap luai te tan chuan a hla hran lo chuti lain pasal tha sang bilate chu a ron che ve ta rampeng ho te chu an tre thot mai ma se an ni po chu anin lu chil ngam bik lo ani an tom na chu lo tha em khera ti ngai na vak awmri lo silai mu hek mai an hriat awangin an kap du ta meu lova are hian are ta tlok mai chuti lai chuan ni ron tlang sang tiala rampeng atom na chu luiru mani boka triau chu ma zamral ta ka chuan ni sata kher mai tuya chuan in chia thin ma se kholum chu tor har takani chuti lai chuan kap luai te po anril tram chuan aron thing tana zanlama mu thalawan ni wangin an mu te po chuak rum mai ei turan mamo tian hria chuti lai chuan pasal tha sang bila chuan tlangwal panga vel ron tirin chafu na ron sem tira anril tram don ti hria ta wangin sang bila chuan tuk thuan lo chum tir chuni in an mel ma te sarep chu chomhea chumin chulai hmuna chuan a rem chan dan angin an eita ani hertre to ti chuan pasal tha rampeng a chu benge seirun dung tin anau tenen chun pachanga chuan sang bila tele kap luai tom na lam chu an kap le tawak maya chuti lai chuan then khat chu luikan tumin tuyan lo daya pasal tha sang bila ten an thil tuman hriat meu chuan lilai an thlengman trep toni chu chun mu chuan pasal tha chuan an ka tir ta le tuidai ho chun tlu phok mai kirle tumte po chun tlu thowa tuidai kai tumte chu mi panga zet an ni tuna chuan rampeng atelam po an hek ta viau mai chutian in ka mek lai chuan an changna bul thuta tang hian silai ron rita thuai maya pasal tha sang bilaki anga tlangwal pakhat chu hlom topin pasal tha chuan phen tur zong ro kan hnunglama tangin miron beitu na mania han ti tuarin kap luai te om nai ro chu anon hu phak lo aniang silai mu chu an lam hoina leng tlat lova anin chan ve ta chu pasal tha sang bila a thinarim kher mai a ho te chu chaklam veng tur le rose ho veng tur chuan a then sang ta ti chuan luipui kam lungrem chang phen chuan anin ring ta farmai chumini chu a hau tak don ti lang reng maya midang an dan che pang bokin an mani po chu dan che pin anom ta tianin hria an thian ten ben tok tian hriatin kap lue chuan thiana ti hian lo omula kan thangami te khu chuwa mi suang cheu somvel ka hruenga chaklama tanga ron kap tu te hi kanan le hualange engzat poni se kanan zal zo vekange anti chuan thong hle chuan phim kurula helam churon ngai tu reng su lo tin mi somvel hruain thom din takin lui chu an zo chhota luangbo pasal tha te chuan oro sen thlen khan an tlangwal ten chuak to tian hria atuka chuan man mo takin an zuya kongan phak chuan zadon tho an ni mai dona nuam ti takin hau khu ma khuwa chu an lu thei don tian hria atuka chuan an zui nga lani an nun hu nga la chu zuin man mo takin an kala mun pakhata midang hniak chu muin chung ho po chuan an zui ve ni ti an hnu tang chuan a hria ta khoi khuwa beremonen chuan an kal ho to ni an ring ani an man mo zual sau mai ma se luipuan thlen thlang ma deuh chuan silai rin threta rose lam chuan puyan ngai ni an ringa a changin silai chu ari pheu renga
angai chu thavak lawani chuta pasal tha sang biraten luikan turan kap lai chu an muta lungpui bel chuan an tom farmaisia karem chuan an om thei si lo luikan tuma be tu ho chu rose an nin ringa chuti line lungbuk ti ten soirik ta ka chuan lungbuk lamin an hual me kani ti chu an hrethiam ta chuti lai chuan mi pakhat hi ron ding chuak tatlat mai chu pa chu an pasal tha do zamanga chuan an kap lir top mai le chutian ka ta ka chuan midang chu lungpui phena an bo ta dia ka a thian pa cheu chinga lam chuan hoin thian pa kenin khulai tom te khu kan lo ka panga korte hi zo thaula kan thian ro selam te khu inzuk pui don nia han tin cheu chinga chuan engzat vel nge hruaila thang tian zo chuan mi som ni vel hruaila thom dim takin zuk fin vat teu tin do zamanga chuan lo changa cheu chinga chuan mi som ni vel hruain luite chu panta thom pon dim thiam khop mai korten then thlang nu chuan thom dim angai lu tukin an hretalawa mi som ni vel zet an ni wangin an luidung zo po chu an thoma langsar viau mai chutia thoman chua chu kap luai te chuan lo hriain mun rem changa chuan tan munan lo khoa kortengi laia chuan lo changin an mani chu luikwal tan na laia thingle lungphenin an lo toma mi som ni vel zet ronin zui thla chu an lo bi ta ni silai pangan kola midang chuan thalle fe an keng vek thunga an ron lang kim ta mo ti chuan thalan an thla ta le an mel ma te chuan silain nga big vak lova thalle chempui hi an ron hum furmai ni amasa paru vel chuan silain hum vea chung ho chu chanin semin silai le thal chuan an kap ta cheu chinga telam chu an tlu phok mai ama takpo chu kap luai chuna tumbi ka wangin atlu masabera chuna tanga chutia silai keng an tluk ta ka chuan in ring salo om kap luai te chuan thalan sur tir ta le natur chiao rong ri chuan kor chu kha chuta kap luai chuan bong ule han ti tuarin an tom na tang chuan an zuang chua ka feile chemnen chuan an in beita korzim lai chuan arem chunin satin anin vit zot mai ni chuti lai chuan anung lam om chuan hriaman lekman meu lova silai man chu rem to silo fei khola rem chuang lova chemsen lenin an ri biai mai ni kap luai chuan a kol nam chu lekin a zuang chho dora chuti pa chuan a kol nam chuan vai popin mi pathum zet chu an tlu nga la chuta a thian te po chuan on bo ve ngalin anin pol sop tanul mai an lampo liam le thole to lo tur te chu anom ve boka kap luai chu a thinarim kher mai a murem chana piang mai chu vitin a sat popa le lam la chuan anin pom chil ta ka chuan in veng thei to bi khek lo le lamanin dan chungin le lam chuan aron beya luang bo lampo som chuang zet an tlu towa kap luai te lampo alo chang tu ni chungin an tlem zok na lang aniange panga vel zet chun tlu ve bokani ma se midang ngai sak man chu ni lova khomwal lama po in beina om tin hrenge yang ma se mun dang ngai sak man ani tlat silo chuta kap luai chuan mi pathum an thian pa lo beiron mek chu muin akiang papakhat alam panaron kal chu ana kan thil popa chuta mi pathum lam chu panin pakhat chu kol nam chuan a khoa akong chung dewa chuan kho fuin adulat lang zok mai akut ding lamin a chempui chu hum ngala mi pahni te ham hai chung chuan an kiang churon thlengin a chem chuan pakhat chu an sat vak mai le chu pa chu lo in ring manin a chem chuan a lo in danga ma se sanat ma wangin a painok tho mai chuti line a thian pa chuan a sa lo zok chu lo beya chu pa chuan tan hmuna siam rem le main angun nam chu a kho pat lo chan chuan an phoya
chem chu kut vei lama hum vatin a kol hnam chuan chu pa oma chuan an thil zata a thian pa chu an lo hliam man tho tia hria lainat na nei mi lovin a thian pa chu an mel ma paina beilai chuan a kol hnam chuan an sa ta le a taksa den rual chuan a risok mai chu pa chu adar telin a hnungzang chu thuk fe hian a kaka a chem chu thlawin kap lue chan pa chuan chaw zet chugin chu pa thing thilai chu a ngonga chuan a sa ta midang po chuan lo da tha fel ve toin hliam chu panga zet an neya mi pathum lai anin chan ani mel malamero chu hliam engemaw zat anom ti lo chu thole thenom to lova chung hliam te po chu di map lovin an lu chun lak sak ta ni chuti lai chuan rangbila telam po an buai ve khop mai silai chuan uar zetin an ron ka pa kortero se ho line anon kap uar sau boxinen an tran mun chu orwang chai che thlak ang dewani towa an thian te korteom te chuan an hrelo nge ni an re wang mai chutia silai rik taka chuan thong hle chuan an nau te chu thanglama an hmel ma te hnaya kap turina tia ama chu kal hna sain rose an hual be te chu an pan ta chung hola chuan an ma ni ngai sak lo le kin rangbila telam chu an lo ka pa chu vele thong hle chuan tran mun siam turin anau te chu hrila an ka don lai chuan rangbila te om nalama chuan an chhota huk mai angai chu thachi lova korte tanga chuak turin a ho te chu hrilta chaklama tang chuan rangbila te om nalama mi engama zat thiron te thlain chu an ma ni ron puitu nom ti an hriat vele rampeng ho te chu rangbila te om nalama chuan an chho ve ta thong hle chuan thilom dan chu man vatin asilai chuan lotlan thlau zinga masaber chu kap ta a thian te po chu kap ve turatin a kol hnam lekin kortea chuan a zuang lut ngala anau te ho po chuan ron zui ve ngalin chulai lungpuin tok sir khup kara chuan anin pom chil ta ni kap luai te chuan lungbo ho hnunglama tangin bo tumin an hela phim khur le thom nei lowan kalme klai chuan pasal tha tia zoideu sapako tu hi hreta kap luai chu phuzok mai chulam hoi chuan a silai chu tin ngalin arin lo lutuk mai hian thingbul phe na tang hian kon thuam pasal tha ding luai chu aron chuak ta kap luai chuan ekhai nang mai ni mo pasal tha eng ti tiron langot ngai ni le anti chuan ding luai chuan chulam zong nakina kan soidon nia tuna chuan in thian te ku tran puan ngai ni kon thuam tlangwal kan zam ngai lo tuna kan thian te pui turin kalang u anti chuan thingbul phe na kon thuam tlangwal som ni zet lo tom te chu luipui kam zolam pan chuan an chem nen an tlan thlata kap luai te po chuan an thian te chu an hmel ma te nen an chep don mek tian hriatin man mo tak chuan an tlan thlave ta thong hle chuan pasal tha ding luai te chak zet maya silai met puak chungan on tlan thla chu hmuin kon thuam laman lo thlengani ti chu hra thiama kan thian te om na lam pan ru kon thuam lam min pui turin lo thlengania han ti thatin anau te ho chu rangbila te om na lam pan chuan an tol thlata rangbila te chu an lo che buai man khop mai ma se huai sen takan lo beile ta wangin aponga tak chuan an lo pom chil ngam bik lawani lungpui ngir khup kara chuan anin ve ton ta zak maya chuti lai chuan orose ho pui turin luang bo lam chu an lo thleng ve ta chutia luang bo lam ten aron nai chil ta ka chuan orose lam po chu phur tharin an ma chu aron bo ta ma sen duang chuan an tang man lo an nung lam om te chu tre thotin kon thuam lam chuan aron nai chil to sia chu ba ka kap luai ho te chuan aron pui vele bok nen chulai mun chu chemin tak sa rik sok le chemin khak ri te patling na tur awrol nen chuan ari khian ari nuai
น่วยไม่นี่กับรวยจวนลุงปุยการะมีประคัดเจมเกงกูนเดวจุงาตัวมาเวตุมาลูดลายจูทัลจวนันกาปาจูปาจูเอวจอกินจูเวลลุงบุกหลังวาลจากทันรูมาจูรอนลังจอกาจูปาลูจูหลังฮาลินกับรวยแต่เมลันมุจวนันนุยสุกไม่จันเรียชุมหุนเวลนิตัวจุดที่ไล่จวนรำเปงจวนเทียนเตปลีปังอาเวลจูอารูกะลุยได้กายตูรินศิลาอันนี้พอจูอารูกะตอลสนฮาลินอาเทียนเตรอจวนทุสอยจวนปมเจียเหล่าเงนี่ทลานเชียจุนตุ่มเมเหล่าคบไม่กับรวยจวนหลวงบ่ปัสสาวชาเลอันเฮาตูนิเงียเชียดอาเฮาเตมีดังใบจุงเหล่าฟุยเร่งตูจวนปานินจูป้าจวนก่อนช่วมหลังวาลินมีดังอาสาโดนไล่ตักเฮียนลุงอินอันนุ่งจางจวนเหล่าวอมปบไม่อาวอมป้าจูทะเลเทลเฮียนชิงชินฮกไม่จูเวเลอลูลักตุมินอาเจมเนนจวนไหนจิลากับรวยจวนจักตักินปันมาเซอาชันมันโดนเหล่าเตียชียอาทัลฟังจูพอยน์อาทัลช่วยจวนันเม็ดเบตาหันกวยกูลปอปินจูป้าจวนเจมเล็กช่วงมันเจียตีจวนอันทาตาอาโอมาตักจวนบูรจัดไม่อาเจมจุทาวินอาทิงทีรปาก่อนช่วงหลังวาลจวนที่ลมดานจุเชียนรังตะกินรอนดิ้งชัวกาอามาทาลินักะขวดเดวจูรจงทิงทีจูอาลูลักสักตาจูมุินดาวจามางจวนจูป้าลำจูปานาจุดที่ไล่จวนกอลน้ำเก่งเฮียนอากาศนัตูรจูเหลาดังตัดลัดไม่อามาดิ่งนาวปันเมลตักจูอามิดเมงอาทิบเคอร์ไม่อาลันดานาจวนนาวปังเสเฮลตักจูนิพอตังอาตินาวนาวาอันคัวเลมุนดังอาปัสสัลชลาร์ตักกับลัวนีติเชงัดเซซงอาฟิมคุรเดวตูรานียาอามาดิ่งปอยเซโลเมลตักไม่จุตุงเอนีอาเชลาวจูป้าละจวนกงจูเกนตุมเหล่าตีหลังแรงไม่เสียจุดที่ไล่จวนอันก็หลังวาลูจูก่อนช่วงหลังวาลจวนขายดีร์ตัวโตไม่เสียแน่นาวากะกงมินดัลเทริงเอ็มนี่กะกงดัลตูร์จวนอีกุมโปขานาพากละวสินฮันติบุลินกับลุเอละจวนฮันตุมชินละตีเนียอาเหล่าติดูเล็กเจ้าไม่ก่อนนามาเก็นบ็อกซีฟังอินกับลวนติจูนินริงเดวามาเซอเมลันเอาปันมาฟังอินอาทิลติที่นั้นสวยเลอามาดิงจูอินเมเฮียนเสถียรวาอาลูอันทิ้งมูตินอันนี้จวนอินริงรอเลตีเลโบจูรัวตาอาเจมหันไวเวลโปจูอาเจฟูรอไม่กับลวยจวนอาเจมรอนไวจูนาตาฟังอินเราดันบวยไอจวนตีนเรากุนเนียมาจุมีป้าจวนเราเปอร์ซอนจัตินอินเฮร์ป้าจวนดาวจามังนารอนซาเลมาอินอาจวนรูลังรถขบเพียนเราซาตาดาวจามังจวนเกจูไคโวไม่อามาจวนกับลวยจวนดิ้งเลนฮันเจเลตเจเลอาเราตีเลียจุดที่ตักไม่อลสมาหนาวปังไม่โมตีนะอันเลียมจูอาทินาริมเคอร์ไม่มีตำตักจูนี่เซอาเลียมจูตัวปุยนะธรรมนียมาเซนี่จวนเลียมในจุงปอยน์จูนาวจูอันเนเทอินริงอันนี้จุไลมุนอันินเบย์นะจวนวอร์โตปะเทงตัวอันโทมาจังจวนจูเชียเทนี่ดาวจามังจวนเกเลลำจูขายเดอุยจุงเฮียนอาเจมจูนาเซตเฮียนันไวเลียอาเกลียมาจังละจวนที่เซนฮิชวกฮกบกแนนกับรวยจวนอาเจมไวจูเหลาดังเปรินอ่างงงโซนจวนนารอนไวตาเลอันนี้จวนนัลเซตไม่เฮียนเหลาบุมเวียดาวจามังจวนกับรวยเจมาคักเปรปะจวนอันอากาเลียมเวทลัดไม่กับรวยเลียมปอจูอาทิดูวิวไม่อันนักการเลี้ยงเฝ้าไม่จูอาทินาริมตักเซตาเองมติดิกเหล่าไล่ในลัดจวนอินเชบกาจุดอากอลนามจูรังตะกไวปบปอปินดาวจามังจูปันนายเซตา
ani la chuan kun deuh du chung hian a chem chuan alo in veng trok a chuta le arin lo deuh mai hian kap luai chuan an vit thut maya do zamanga chuan chutiang takaron be chu alo ring si lo a oma kap luai na kol namaron vi taka chuan atak sapum mai chuan alum chuang ngal veka lea chuan thing thiropin a khomu te chu fialova thole khata adang chu ro huamin a tui hal chu ang chuap mai reilo te a chuan atlu tange ngea le thlen chuan anuka chat fel der toni chuti lai chuan kil khata hian ur sun zet main tlangwal pahni hi anloin beya chu kap luai te in bei wang khan anlo ngai sak man lova thong le chuan nangni kha tom ha ro mel mai ni love anti chuan anni pahni chu lungbuk tlangwal le kon thum tlangwal ten lo nia atur ve ma chu anlo in hliam na lo hlau zoka arang tak chuan tom ngalin kap luai te om nalam chu anon pan vea an ha man vio ni turani an tho chu lian dun khop mai ma se anu zela thianin kop ngei tak an ni pha ta ni chuti lai chuan lui ruam po hlim rui to in beina chu top to in chulai hmuna chuan an thian ta ruang chu an phuma hliam po nom nual mai ma se in sa seng thelo ro chu anom lova an thian te chu som chuang zet an chan ve ni mel malamero chu mi pasari ti lo chun that veka hliam po nom lo hliam tur ho chu zangai na nei map lovin an that to ni thong le chu midang an om lo en pa chuan an hoi kualin chuti lai chuan lui dai kai tuma lui palmek mi pakhat hi hmua chu vele asilai chu lung chuang hatin an tin wanga a kap ta dot mai chu pa chuan vau kama thleng man threlani silai ri nu re lo te chuan tuya chuan a bok thlopa thi sen churan chuak nguain a tui hak ri te chu ari bor mai chumi nu re lo te chuan tuya chuan a pilta an mi man te zinga pakhat chuan lo en rengin ekhai rampenga chuan a tumrama thleng teuh kher mai a lo ti zawa chu vele pasal tha ding luai chuan chu pa chu tunge nia lo ti vatin a zo pa chuan kan kho pasal tha nia kan hruai tu pa ni kan in ka lai khan in sa senga tlan bo turin min shrila midang chuan kan du lova ama chawin a tlan cheta ni kha a poilo a doi ze mana hmuni kha thian teral karan omlaya loin thiar filim tum ngot mai kha kei ka ngai dana ni lo top mai an ti zui ngala chu pa chuan en chiangin mi huai sen le rin om takani ringa angai san omati kher mai chulai hmuna chuan mi thiruang te chu an thliar felta an melma te ruang chu tuya pain an thian te ruang ero chu a thei angin an phuma an mi man te chu amal mala uluk taka phuarin chumi hnu chuan mautlon in an tingmit lea lungpui ngeng chuan thut khom tirin kap luai chuan sang bila hna chuan khaile pasal tha engtin nge ni don heta hian kan lom don nge kan chu le ngal don tian zo chuan sang bila chuan nia tlai deuh to ma se helai mun hi chu thangin thisen te tama chu wangin sapui po hnai the ni mundang in son vat chu ngai ni e buk thar sual po har lu tuk lo tura ngai la lui na lama hian kan in son mai don em ni a lo tia July vel chu thisen thang ri mana sata wangin pasal tha rang bila thu soi chu dikan tia lui nar fing khat vela hla chuan anin son ta ni an mi man te chu anan en thina an tan chon nok sakan ni thei tian hriatin ti dan turan ngai tua rang bila chuan kan mi man te hi engtin nge mo kan ti don le hruai zel chi nge ninga kan da thamai don an ti chuan kap luai chuan pasal tha
heng ho hi an nok sak mai ni an nun kan zua lak lo to sia kan thang chin tu la kan hre si lo ril ru chun ti buai khop mai kan thian te an reman ti chuan an hriam zong kan lak sak to boka ram nuan tlum em lo tura ngai la chem pakhati pela zanria kil zo an kholama tir taila an mel kan muleni vai chuan kan zu to lo tur thu kan hrilanga an kun le ke phur chungin an chuangot donila an khoban nan zantam karan riangai don sia hetia ku ruaka chu mai hi a thamai lom ni an ti chuan sang bila chuan an thathova ma se ke ni hau chau kan ni lova kan thian te ngai dan po hi han reve shimela thange a lo ti thunga an tam tham boka thim deuh chul to ma se buk sa chun an phesung sunga heti lai hian kap luai chu zanria chome zong turin a thian te chuan an tia ngo chung lama chuan lutin an buk chak lam ro se ho buk sang na chaka chuan a kal zela chun laman in bei thom wang khange ni san wang khop mai anum na chak lama chuan chak deuh fe kalina hel kuala chutia muang changa kal lai chuan dingro che to reng su anon titatlat mai rang tak chuan in herin thing phena chuan a biruta o bok chuan kan hual vek to che tum lo mai ro aron tilea ma se chuti mai in pek chu tum lo atan hun chu siam thasau sawa chuti lai chuan anung lama tang hian I oi lo ni chuan che than tum chin ta che aron tile ta adin mun chu thate chiam lo ti hriatin a thian ten a thoman hriat nan olo chuan lam chu kap ta silai mu thun le ma chuan kil tina tang hian aron panta sup mai atam theng ber thi chil tumin akol nam chu phoi ta chuta a o hriat than zet mai hian ngoi teu pasal tha kap lu ani reng mai ka ti min ka fu teu zia kha ila chak lo ngatang mole in thla du ro I thian te kan ni e aron ti ta chuta pasal tha rual khu ma chuan khai I lo cherang hle mai ka ti lo phim khur deuh lo ila chuan piora la polanen kanin hau me ta veng chu ti pa chuan aron nui vura kap luai chuan a thian mun let lama tanga lo kal ten ni tia hriatin alom kher mai e khai pasal tha I bei sei sang de wani chu mi thi khuwa ba ki pel hlei long e lo ti zawin an nui kak hloma tiru buk lami panang u zanria chomhe tui hnai deuh ne na lo hmuh cheu chagom te reng nen chomhe tui turin on not dar vek mai sia zanin chu chang el ril te kan tram hne mai neng chu an ti le chuan thang mura chuan kan lam hoya silai ron lek le ni chuan nei thangi chan ni mai an ti khau chuan kap lue chuan nui sup chung hian ek khai nang po chui lo tel ve rang ani mo eng ti tia helai hin in lo thlen zo ka an ti le hnoa shu ta chuan irim che maya in hu chui har hek lo mole kan pu mura heni ra na nun ni ma wi mei ve kualang mai na kal ngal zung mai ni alo ti chuan kap lue chuan ngoi te tlemarin tlak deuh hlek soi turi hre thlot lo ani hi mei thai nu kha iron thla thang chu mo I lim dan seng sung reng mai kha iron chua don e ria chilani ngat mai an ti chuan midang chun lo nui haka pasal tha rual khu ma chuan khatilam kha chu nakina kan na soidon nia eng poni se buki pan phot mai ngu tin kap loi te buk lam chu an pan ta buk an thlen chuan thong hle chuan a thian ten mu chu a hlim nge mai ani po chome zong tura pasal tha rang bila tirve bok ania ani chuan lui nar lam panin sa zonga saki muin aka nuwa buk lama chuna leta kap luai te lo let main buk chu thleng le man dai ni
sakisa chun kham don lo tian ria mấy char nen tumbu zong in tlangwal engamazat chuan korten zoa tumbu khai leng le lai rok tumbu te khorin an thuk thola sakisa nen chuan zan rei tak nuwa zan ria chun kil ta an buk chu zau man ni to hek lo le tlem upadeu te chu buk chu an ria tira an mi man te po puar taka chon peng nuin chempui pakhan nen chuan kholam panin an ho tira an melan muleni vai chuan an zuwa tolo tur thun shrila hun rem chang masabera an khuwa chuan an kal tur thu le an lalan mu du thu chu an hril boka loin buat sai ro se tin an thlani thui fen en thlang hu chuan an lo le le ngaman rin lo wangin an ho san ta chumi zan chuan mun thuma mei pui eng taka chepin ral veng po uluk takin an inda zanlai pela ral veng in thlakin buena engma an tok ri lawani mura chu hrutan an zuya chumi hnuwa thong hle chun zui vele bokin kon thum tlangwal phok suak chunga chuan an zui lea ama sa te chuan an puan chu ching taka bin chunglama chuan an sui khom veka an kong hnuailam chu engmaina khu lo an thom hnodang chu an chip chuan veka an hnunga zui tu te chuan an en ngam meu lawani ma se en lo thei chu ni si lova vào kam le laman thlen dona mura chu ring zet thiana voi zui le ngal tlangwal ho nui za chu an rita hok hloma tuna nomna tang hi chuan hau khu ma khuwa khuang pai chu a hla to vak lova vào kama chuan in nga khomin an thu ngu mai thong le chuan pasal tha sang bila hena chuan pasal tha hei kho sang in fin khom kan nia ralrama chuan in haipal ol takani dona nimin lama po kan naute in hain an lo in bei ngian mai ni kha vam huvat lawila chuan anin hliam thei hial o masin le chu wangin in chin chia te po thain ka ria an ti chuan sang bila chuan adi khop mai eng tin nge mo kan ti don le reman ruat teu an ti chuan kon thuam pasal tha ding luai chuan englawin kan ti mai don em ni kan chala hian chir kan belanga kan hnunga nen ti chuan kan in sang thei mai lo mo an ti chuan sang bila chu lo nui sukin a thakopang son tlung leiban kan chala kan hnoi vekanga lo ti vein an kal le ta tuna nomna tangi chuan ni ni kalponi to lova konga cholovan kalzel chuan an jing chua bok nen chumini chuan an ban man an ring ani khuang paya chuan tu tenge oma mieng zat nge om tian hriat lo wangin rem han ruat lok dan tur po an hre thiam lova atul dan anga chet lak chop chu an tum ta zo kani aral nu chue ngai wangin kap luai te chuan silain phum na lam chu an kalpel thoa lui pui thlen ma khan an phum na chu tlo lovin aral nu chui khan an buai ta sia an bei se ber silai som don lai main phum na chu an tlo thei ta lawani hemi hmuna hian thong hle le kap luai te chuan hliam na takan to ka lungbuk pasal tha te kan ron chan lo se chuan an buai man hle ani kha ma se khuang phai da ya hian silai engama zat an phuma an du thu sam chu ne lo ma se engama zat chu a phu sunga eng le tuna po hian an silai phum khala lo ma se silai fung som don lai chu rosele luang bo ho silai man sak kha an kol tela zen le mu chuan nga tok boka chu wang chuan an buai tuk lo tura anin ngai ni zoi muang in khuang phai lam chun pan ta zela chun lai thleng chuan cholovin an kala tlang dung mun zol dewa chuan cholin tlangwal te chuan mau burin tuyan choya chulai hmuna chuan an chafun te chu an eita an silai te hrufain an chem te chun hrufai boka aralan beidon hian cheman ta to ngai lova a hriam sa ani turani chu wangin an chua don khan a hriam theiang berin an tat lok toni
kap luai chuan aral thuam te chu hnok ti changa nga deuh thina silai kol hnam le thala kenga achang chuna silai chu midangin an choka thalkeng lawan kalngot chu dikin a hre silo chu baka anjinga thalka thiam ber khani miau maya atul hun chu om le tlat thina ni chungte wang chuan mutbu hi keng tam ngai lova puan ko pakhat ba khi a keng ngai meu lawani an cholna tang chuan chuak lein khuang pi ram chu an pan ta zela tuna chuan araramani baka khuan hnai towa an fim khur to khop mai mei pon zungam to lova mashwai panga kal masain anung dewa chuan an nol puin an zuya khuathim nu chuan kal zelin khuang phai dai chu leng ho ar khuan velan thlenga khochunga ar khuang ri po chu an hre thei to ni chuti lai chuan kap loe chuan a thian pathong hle chuan kheu zawin kong sira chuan a pen puya muam da veran re wang nu chuan silai thanem takin ron pu chuak ta chung silai te chu hrufain anin sema silai do then khat chu alo tui ek thit thet to ni thim hnuai chuan a thei anga hrufain savom hria kan pai te chu anan chul hliawa chung silai te chu tluang taka an tuman ti hlo tling thei te ni ngai chuan kap luai te hnena kir le vek turin anin tiama kap luai te zara silai fungkol thei po an tam ta sot mai khuang pia tanga hlavak lawa chuan anin bok ta thoman dimin mei chun det ngam silo an chala chuan hlumin chin chian an siama chu baka anin hriat thei fai fukin chingpirinu ti zel turani tin zan khothim hnuai chuan mi le ralanin hailo nan anin hril lok veka ti chuan kholam hnaya anin suan tanta ren kalman lo ruana satak mairon surin reilo te chuan a han le duaka thala chu em mai sinen anin chin chiana te chu atleng fai le ta vek mai sia pasal tha te chu an beidong man hle mai ma se thuyan kalman lo tu te ma mei pui che na hi an mu hlawa chu chun mu vele hru ta chuan hei hi thathi tile mangdum chu akut chuan an tuain a chal chawan hnoi done mon ti lai chuan a mai zong chu hnoi tamaya a mel chu thawak lo nen zan thaenga chuan korngau chia hi ni maya tlangwalo chu soi chuak ngam si lo hian an nui tet mai ani la chu lengte waka ngai lem lova mura chuan tlang hru ta tiang chi chuan an ti vein suak chungan an ti vele hnu chuan arem dan angin midang po chuan an hmai chu an hnoi hang ta then khat chu anin hnoi na sata wangin an thian te ngei po chuan an hai hial zawk ani zanlai chetur chuan anin peita at mai chuti rualin ruwa puina nana wang chuan votan ti dewa then khat chu an khabe te in khong hlaka mei pui du tok ai chuan chak kher mai munrem changa thu khomin pangtilumin chimton an thutta ka chuan tlem chuan aziam ta dewa hemi ma ni ni liam ta khan hau khu ma khuwa chuan si sang kholal sang nu na chu atarin khuang phai chu thleng vea atupa chin lian a rorel pui turin a kalani a khuate tlangwal somnga chuang zet hruain an kala an thian tur roselam le luang bolam chu rin duap dewan hriata wangin an chak suk te khuwa sezang lal lam hanga chu anan puna lusei le poi ho chu hnoka ti wangin ani po chuan phur takin puyalo tiama an pasal tha soivunga hovin mi somriat zet chu anon thok chu veni sai jang khotan chuan duainan tamma mani ti mai turani khuwa chuan mi khualan zinuai maya chuti na kalain soivunga chu ain lalianin ngen hi an nga em khopa a ho tenen chuan daianin kula a changin vokan nge na a chang phei chuan nulangen chang te pon nei ni chin liana chuan a pasal tha te hnena
heng ho hian kan khuan chil kholo zo don chua pui vat dan ngai tu ngai rarama chun hne nen chang don in riat chuan an hnung lama train ka pop pop mai tur aral ma chun tho pui ni ma se an che dan hian kalungan ti oi lo khop mai kei point rem changa chuan an pasal tha te ka phlum vek don ani ti nain ro sa tu na an ni ti amalo thlen chuan rosele luang bo khuwa tanga lo kal turan rin te chuan lo thlen ti reng an nei ta si lo ni chural zelin chua hun to tian ria chuti line se sang pasal tha soi vungala chu a chachi mom tul mai box sia an ti chengam si lo rose hola luang bo te chu lo kal thei chu ni se heng hola ka hian that chuareng hi tul turani lova ma se kham em chungin han biak chiat ngot chu an ngam si lo chumi zan chuan se sang pasal tha soi vunga chuan khoya nge kan lal no pangte hi oma hei zanin chu miang lo ni lo nula na khat ngat kamut na min siam sak tu tur ka dunia nak tu ka kele kanau te me tur vokla kan du bokang chu benon peng cheu alo ti tu na a mela bum rawin nula hola chunan hlau em maya tu mana mu turin an mel po antilang ngam lo theilawan chuangai chang point an mel chu bal takin an cheya ti chuan an chuak ngam chawani chuti lai chuan khuang pi tlangwal te chu an thinarimin chu pa chu rem chang masabera tha turani an tiru sap hloma an lung oi lo thun thlen la in an lal chuan amamo tu zok kan nia do ram ro khai re ni to don lo kan mamo rei to don lo wa hun ka ti chuan keima ngei hian a lua ka pang a lo ti mia mai box sia an huat na chu an tilang ngam ri lawani an til tor chu na ti view ma se an puinan mamo si wangin lung oi om tak chuan an oma miang lo nula pakhat chu amun na siam turin an petawa chunu chu miang lo ani tia hriatin a ho tir lea chunu chung te ru po chu ana khop mai ma se engma pheichun soingam bik lova chumi zan po chuan nulan pek mai turan hresi lo chin liana chu ain ngai tu na samaya veng thlang lama nula hui phai deu mi soi hriat danin tlang sum tia an ko fiam thin chu biak mai aril ru ka chunu chu an soi danin engama chang chuan mi pa hi azonin a zong zok thin an ti te chu hria a pasal tha lun ngama chu ko tirin pasal tha kan din hun chui hriat kha hei kan chak pasal tha yan min pui dona wangin a du hiron ngen top maya kei chuan ka kham tak zetani ma se ka pu hian rei kan mamo to don lova chu wang chuan tor ram tur atisia zanina po nula amun na siam sak tur min ngen lea keini la kan buai lai lo ni nen kan ti chengam si lo nula pa ngai la han pe ngam chi ni si lova kadin mun hi tu bole do lungin kar om ang mai kani chu wangin angiat angin nula pek mai hi a thain ka sia tunge kan pek ang ti la chu ka hrethiam lo karil ru chuan veng thlang nula ngau ve vu khu peila a chung te por sil lovin engtinamo i hruai thei main karinga ani po mi ka tanga ka hriat danin ama po hena hre vak lovin karinga nang hian ni thlem chua thei mai karing dewani kadu dan chuan kho chung mi tu ma hian hrelo sela aru kini pe thei mai ngem tian zo chuan pasal tha chuan chu tiang ti tu ni chu a hre khop mai ma se an lal fa padin mun chu a hria thiam pui wangin thei to pa chua tur thu chu a hril ta an nula soi hi nula mel chia chu ni hau lova ma se tle ma mi pa ngai phak chi lo na hi neya mi pa hi ngamin then khat chuan tlerol injirna ti hialin an soi thina ami zia mi soi hria ta wangin har salutuk tura chuan ngai lo he nula ming hi thang chingi ni chuta pasal tha chu ngoi rangina kalta
thang chi ngi te lama chuan zan rei tak thlengin an le ka bula lo nga ka arina nge chuan thang chi ngi chu zung turin a ron chua ka le ka puya chuan an zung surin a zung zawalu le don lai chuan pasal thalun ngama chu an fai fu raya thang chi ngi chu hoi vualin thlayang hnuaya chuan tuima hian kut chuan a ron hui zau ti mu theya midangin an hmu lo hriat tum chuan an hoi kualin chumi hnu chuan pasal tha chu ron pana engemaw soi hnu chuan thang chi ngi chu in chung lama lut lein reilo te a chuan mei chu ti thima pasal tha chuan a nga na ngai lo ngakin muam da zeta nga hnu chuan ani poron chuak lea khoilama nge kan kalang ron ti supin lut ngama chuan solai tok puibuk hnuai sonin kom lok teang ati chuan phur zet hian an in zui ta chulai tok puibuk hnuai chuan reife anom hnuin pasal tha point tlangwa lo in fiam thu ti tak dewa an fiam na chu atak nge ni tir hre thiam ta chuta pasal tha chuan min rin ngam chuan karin ngam turin om vengem tin achim budoi tan ta thang chi ngila chuan phur zet hian rin ngame a engpo itan chuan ka tiang alo ti ve maya ngai tuana thui tak anei lawani ti chu alang ngala alun ngama chuan chuti chu thil pakhat min ti sakro tian ngen chuan thang chi ngi chuan itan chuan ka ti the piang ka tiang ka ti chu alo ti ve le maya ani chuan min zui ro le tin an kho pasal tha chuan a rudone mo tia a phur khop mai ma se pasal tha chuan an in lama hruai lovin dai lama chuan a kalpui ta solai riak te so ka thian ten nia zanin hian an mun na pha sak tu turanom lova khongain an mun na chui pha sak thengem tlangwal mel thatak tak ponoma an pasal tha pheisa chu thang chua to nia iti lom thei chuan pial rala po zuk chal chunga chuang vein pola pona sai ngam mi lawang che anti chuan thang ching la chuna lo oi em maya ka thei main karing ta hian mi lo ngak don em ni tielo zo tin engponi se ka wadang che ikal na hi tu ne na ma soi lo la an pasal thakianga po tong tam lutuk lawang che a zo na zong po chana ngai lo kan panin kar phei chu izep tlat turani an pasal thakianga nge khan mutum la ti chuan jing kho war ve leiron honga karon lan le ma chu engma soi chuak hau suang che an ti chuan thang ching chuan phur takin pasal tha chu zui ta pasal tha lun ngama chu ril nuam vak lo chungin thang ching da nu chuan a le ta lalina po kai le to lovin ari nalam chu pan ta ni atuka chuan lalfapa chin le na chuan apusang nu na hne na chuan voina in ko khomila tuk chuan ai khamain tir chuak to maila thalawem ni kan mi khol ho so kan ing to nia ro se le luang bo chon min phak na pianga miron zom ve mai ro se ati tun to maya apusang nu na chuan nimin kha aron then hun turan nitiam chunia aron tlai pal ve ponia nge nikhatan nga chu apoilem lawanga lal khul chinga pasal tha te chu an ko hamin lo nok viu poni se tuar ram ro khai aralaka chunan so sang ana te mai nia alo ti khau mai thunga chutia puina ti tak tlata chuan lungtluwak lo chungin angoi ve ta ni atuka po chuan orsele luangbo pasal tha te chu lanti reng an nei ta lo wangin atuk le lama chuak turin thu chu an ti tluta chumizan chuan rei tak mengin an ral thuam ten en fela atukan chuan tur chan chin te chu an riat ang soi khomin nula in ti lo an le na huna pianga chuan an kalna tur chu an soi deuh reng hloma chumizan chuan an men rei wangin an mut fel meu chuan zanlai hnai thuak toni khuwa chu a hming chuan an hung vea ma seral veng ponin da lem lo khong na pon deuh loka chuan sesang ho chunin kula
khua chuan nulari min reitak takan lenga khotual zana chun nei lem lo an ram tla holin nulate chu moi lo tak tak hian an ve fo mai le ngala khotualam chun do ramin an do theina chun atlin lo trep thin chu ni e ole hemi thena tan chuan khati chin khalo ni le phot sela thon thu kal lai na chu alak lo tak tak poi om lo ve eng poni se nak tu zan lama kan chun zom le don nia